Kei ka chhuk thla ve thei lo, in lamah ka awm a, khawchhang lama awm chu Pakistan ramah te khan an zu chhuk thla a khut a. A then nge a remchang chang an haw leh a, tikhan then te erawh chu an kal hlen ta te khan tikhan a inrem tak hnuah hei i pa Mapuia te ho te Ang te kha che kha ramhnuai mi atang khan an rawn in surrender an rawn chhuak ta a, in surrender pawh ni loin India nena inremna an siam tak avang khanin tunah Zoramthanga te hi an a em a kha e pawisa te pawh tlem azawng te pawh mi han pek ve reng reng hian tum lo a, keimahni haw vang leka tha taka lo chhuak thei leh him dam an nia. Keini volunteer ho ina awm ho kha awm lo la chuanin rei pawh an daih lo ang, an man zo thuai ang. Intihuaisen em em awmin a vang vat kai leh kai lo tia zawng ten an ti a, engmah kan sawi ve duh lo a, kan ngawi mai mai a. An lo kalna tur kalkawng zawng zawng, kawng ruk zawng zawng ruahman kan ruahman vek a, a hlauhawm leh awm loh thlengin kan duty a, chutiang chuan kan hruai dan ang ang khan an kal a, an khawsa a, chu chu a ni mai a. Rei ta lo em a, Pu Laldenga erawh kha chu dam rei ni sela chuanin Mizoram thanga hruai ang hi chuan a ni lo ang. Lei khawpui chhung te pawh kha Pu Denga an kha rei lo te chhung khan kalkawng tur te kha an zau tawk khanin kawng khan han sial pawp mai a tikhan An lungawi tawkin pawisa an pe mai a, ram kha chu hun remchangah an pe leh mai a. Sorkar an nia, an duh zat zat an ti thei sia. Pu Deng kha chu lal rei sela, Lunglei khawpui chhung pawh tun aiin a nuam ang, Aizawl pawh khawlai te nuam vek ang mipui chet tlatna tur hi.